tuna kan huang hian majestic wine antia heta hian wine chi sang ram sang atanga local te le whiskey te ram te alcohol ka chu anivek mai tin soft drink te po an nei thawa he hmuna hian kalin ka restaurant mi tur kha kan vathang thina te chuan min ron deliver sak thina ni voinia hian hunrei tak kan kal to lova kan Pafa in he mun hi karo itlo lok te ang lunglen thla ka lom engpo ni sela red wine kan du deuh te kha lo ma na ti in kan han thira kan han equal vela anom em maya an show dan le hemian display dan teng ta hi mitam takin Dawr kan neya Dawr display thiam fal big hi an omani chung tena Dawr display an lo thiam viau khachuan han Dawr ta kha achak omani kan equala kan han equal khan leilo to pa chua khathil har sade umayani ni chu chung te wang chuan Dawr display poimo ziate karon tilang tel dona in lo thiranga helaya hian wine 10 khat man to ziate le champagne man to ziate bottle pakhat po nuai li chuang te ani a chutiang chu aman ani tin nuai som chuang man te po mani chu male chawang chuanin khovela hian mi hausa te le mi re theite inkar hlat zia ta po hena hriat theyanga khatiang nuai som te nuai li man chin chunglam kha tunge lei theyang ti kha ngai tu atham fe oma company lian tak te namo mimal anti nan poisa tam tak nei chin tena olsam takasum le paila lut tena an lei ani lo chuan tin in nei ni khwa te an celebrate nan ten mang ni lo chuan ke ni tan chuan ngai tu na poina suang to phalawa chuti khopa thilman to te cho oma in lo clear vek don nia kan ron dalang don a hi champagne department ania kan Pafa in kan ron dalang vek ani in lo clear vek don nia top thengin hi champagne ania kila ke minga zia am khan ni china karam dalang kha champagne hi is it yan pui we are in stock actually not in stock no problem so that's fine do you want me to film you one that's all right yan pui an nei thina champagne jonin a bottle lian om lo mo tuna yan yan hei heng kyang chen do tho hi om ta rose hong khan rose hi summer line barbecue na hian in me ma hei kana no khan akhum tu ni chumo chuanin wine hi kan sei tong khan Mizoram kan in hi an siam dan kha adik tok lawa chuwang chuan akhum lu tu ka chang chuan ina thur te de bok sia kha mishing kan ngei lawani teng hi chu in kim taste kha ani to nuwa khan ngei law kha lo ani chu chuwang chuan wine quality kha a hu zia kha kan hian hoi moi me ni anh nghe okay 4,000 aman hi cheng sang li ni chu pound sang li chu cheng noi li hai bur pakhat ringot thi noi li manani chuan hei hi noi khat sing ruk sang kwa zakwa ang khani tamaya chu tiang chu ani ta hei heng la hian hei cheng som ni pasari manania hi sari chu sang hi za sari ang vel maya or ten chuan aman chi khang ka an nei ta ni heng la hian tian a len thei nan ta aman to man klom tiang khan champagne a hian min trang le lam hi whiskey kan tia whiskey a po hian in a blend ta achen Scottish how hi kuskuta lai chen min thang em ta a komare po le aman hi to mai ni 12 years old ti te kan a kum kha aning lo ni inte tui na ro ni ka lo la in ngai ni ka pa right dang dai khut mai ma cheng som bet man ni to lu tuk lo anyway stop clock la han ka lo engten ti yan an display ja chu hat ayan in London na do chi sang te ka te hian sang and supply ta chon heng teng te po hi dang dai a abu te henal em mai ni te helana abong ta chon botol kan thian hetiam kan buana nga heti hian kan thi tu ni hetian hetia thi tu ni mi tam takin ka khan thelo thina heti hian an tia kha professional lawania hei hi avon na tu ra wanga ku chung pu hi tanan da anga te chuan ti khanan thi do na ni hei 46 degree in hianga chuta chuan a bubble kha heti aron phuan bo lo ta moi takin no kha i khi khat te ni chu no in atui du pi kan te ni kham te wang khanin
hay shala te tu na tu main hay ngay te poi da vek hi thì khan hay tiền có khi nấu hay tiền rồi ta ni chân excuse me sir can I pour you and yes and chân okay and thì khan kan fia thì khan hết tiền thì mấy tu à bộ rồi nãy mà hết tiền thì chân à phục bộ đó na choว่าchân hết tiền in thu chế hi hết tiền tiền thì chânบ่มีอะไร rất là tình cái đồ này cho nên đây mỗi tầng ta nên thì sáng khởi ra lý lẽ sống ngầm anh nhỉ đi nào xin khởi lẽ sáng lý lẽ rằng con ra sống tăng tùy đó nó tụt mọi tình anh là dậy này thì em red wine thì red wine mình tối tất cả mình cho red wine này anh thì cùng mình nó tụi tầng chú nuôi khát man te nuôi li man te yang khan red wine te na vek ani achan cho akum kha I an kang ta tin a blend te khateng khanin hey french wine hianin omle zwala ni chu chuma man sa tak hi I kan khet dan tura chuanin I Emily Moresmo mo French tennis player khan I khovela engei cha berantia I UK a Wimbledon a pakhat mani a trophy ka don chuan kan rama French wine red wine man to ber hi ka inang atia chuan Wimbledon a khan champion aronita arandom ta ni chutiang vel chuan ya khatiang ani lo chuan amana to lu ka wang kan ka afford lo ve ate ni chuan chuan afford tur chuan million kha ain khelna khana an ta million plus ani chuan an ta ta hana afford ya ran so ta ni kha I zo an siam na mon na drum hanita chuan heng teng te hi a box hei bottle lian pui khata hian te ro pekta a sei chi te so yang khan lam te po alien om the ni chu kang te wang khan thata tin te temperature that in da boka vot in ngal the kan siam ta chuan test ta hei test thei ni karinga zo ti la thanga a oma sim test na phal mai te kan zo ta ne tiang vel chu ni ya mon an ma kan hai lai yan cái sợi con khan re coi mình tốt tất hết ông ta hay ra lệ nhưng cái ra lệ thì mình đi á hay ra sum sari mo chọn ai mình sang bộ mắng khi là mặc hiện thì mình sang tất hay mình lên thì lom lâu phải cái gì chứ Burgundy red Burgundy Bordeaux hay Bordeaux nhá hay chọn khi red Burgundy này Bordeaux thì hiện in French hawn nhá mo các French wine hi wine man tàu wine tui tak anh nhà vàng in anh minh thăng anh ti kha cần chết sorry one more time I want to video this is the tester hay you test na niya ayan ang test ka ani yan diyan mit saki so chuka test do na ni thank you so much thank you I can test ang ilaw and ro adik set mai ka lu po hi adik em mai ni cho ni hang hi alai tu re khan an du zong hi a test thei ta ni chu an test sa chon an du khan sang ta chon order kha du sa ni tong mai ni chu party ta na theya restaurant nei ta na theya hotel nei ta na theya private on ti khan theya an ron deliver free delivery ni chu mo yang khan du tok hi order te ni test better Tabor winery ngay khop me Israel tra oh nia Israel a hang kan now a thokariu be kan khan kan test ani khatro red wine trăng tầm xia Brazil trăng te Chile te Brazil te English te French te yang kan trăng anh em New Zealand trăng te point Australia trăng te point anh te Chile ya USA te point ni ta hết tại ya in France anh ni ta chọn hết lại Portugal anh ya hết tại han Rioja anh kia cho đi Argentina một tem kan rang wine kha era ma hian an ron la luta ha kan lo enjoy chi ni chu
hey tu na hian cinematic in ka fapa hian lo la hey New Zealand ho ania heta Spain ho om le ta so lai so tu na riu bena om na lai mi so hey apu present do na enge ni apu tan hian na le sak don ka selawa chu father a present ve don ani hi o khat malbek chu ti to su a kha chu a thiat to nu ni ba ina thiat lo nge khat ti ro ka nan chu thiat to sa ai chan thiat lo ka Australian lo ni kang ka mo chuan hei hi ale lama hian tian beer om vek a ti khan he la hian tui a thum chi te ti kham thang an nga mai ei ti hian a mu nom in ti ka ring chu wang chon nia ka ron ti na chan hi thil reng hi om zenain tin display teng te hi thiam ngai lu tu kan ni chu mo I display thiam chuan a bazar local tan po khan enge ni han lei ve reng chang na thing lung te kha anei ve thei ni chu tem an la phal rual khan ti khan idea an nei tha la hian an display moi lu tuk mai hi alom om tapa chuan het lama hian Australia tho chuan ki lai han Spain South Africa an lo nei le boka chuan het la han Italy hawan nei le boka ngelan special vai tia ki amal mala handu kha an lei thei fekani chuan an bei thakop mai he avot kha om boka ai avot lo nen moi top an display hi moi ka tilut to an karon lan We're getting nice and early coffee with you. Yeah. Extra strong. Please. Yeah, the list just been done. Right. See you next week. Wednesday. Wednesday? I'm not Tuesday, I'm back on Wednesday. So I'll see you tomorrow. Alright, see you tomorrow. Have a good one, guys. See you later. No? Lâu tan cái đồ Ole khati zong kha wine helai rama mun then khata an zot na mun dealer ho te supplier te an showcase le an thil ti dan karon da thei te chu alo ni ta a heng lai rama chuan thing pui kanin in ti rang mai khan kan nga ya swala ngai lawa chowang chuan mitin te a in chang kang thei ni te kha kan tum ani klang pui ani ole cái ni po hei cho kan eidona lem kan rosa 1.5 hours turania kan katanga family riu ben nen hei takin kan eidona ni karon da lang ani in zawai chunga lom thu ka soya min la subscribe lo ten min lo subscribe vek turing kan som cheu ni lalpan mal som vek chero se